kan in hi hei ground floor atanga chiar chuan khutlai hnuai ber atanga chiar chuan chhawngli ani ve a kumi hi kumkua kan sakna ni ta ni chuan hei kan mystery man te hi mizo vegan nia vai an la in roll lo hrim hrim ani una hen step an siam mega headline hi kanu suk thlak na tur step ania khutlai kom thlang lama khuan huan kan neya hetlai hian ar te po in hmu thei ka ringa ar hi zo ar paruk vel kan neya chuan hetlai kan vok khawan oma kan vok hian man ni loka no te nei boka khuan cute hlom em ani kan mystery te hi mystery pathum le helper pahnih an nia hei pukola nia head mystery ni chuan hetlai hian fiatan alo plaster mol boka puthenga hetlai an om boka pasal ta thon tu hit tian chhum lo chat lovin an ngai thachar charani pon lam chaw hi kan plaster dona a chung lam hi chu kan plaster don lawa kan fan pui chunga hei hi pakhoi na mun vek tur ania so tlai room te so bupol la na tur ania pakhoi huna chuan pagan khoi thei lo huna po bathroom a man ngal mai thei tur ani hei hi an hnuai a chawng hnuai ber dot tu ania chuan a bokin brick hi kan rem hram a chunga hian deck seat kan tiang chi kha kan hmanga rod ama mot le me ma tin a dona angai tam ve lawa suma safe a ol sam em bokani keini chang kan hmanglak lowa tha kan ti via pa ai zol train kan cha ai kan mystery te nia vai mystery hi kan la ruai chin lo rim hrim ani kum ko chhugin mystery hi kan chhornem ve to em a kum kualai han ti ta ka chuan han sak ta ka chuan hetla hian bathlar a oma kutlai khon kan huan a om boka super napier ka chinga hetlam hi super napier ka chin na lamania hetlam hi kanu huan mai an lampang ani bokani chuan kan fan pui zel chunga hetla hi bathroom man thei zel tur tuna chuan bu pol da na tur ruwa man khani ta ni a chung hi chu pakhoi na tur ani vain kan plaster don lawa ke hian a thei chen a bok vekin kan tia heng te po hi nakina pagan khoi to lo nuwa mi lua thei tura kan siam don ani chuan tlai a hian kitchen le thlengsil na kha om nga langa ya chu tiang chuan kan ro man lok sa vek tani chuan kan fan cho pui zel chunga kan ina hian pakhoi na tur koli a om don ani headline hian step kan ti chawa kutlai khon step an siam mek boka khu kanu huan kal na tur kanu hi huan kala taima a ani boka headline hian step kan siam chawa chuan headline hian pakhoi na tur ko ni thaw lo om le a nichin khan soya nuam lo deuh hleka mizo mystery te hi vai mystery aya kan du zok na san chu mizo nam feelings kan nei mai ba ka khan nge vai hi chu voi khat chu kan betoa an phakar rewani mizo ero chu an thae mem thunga maro chu zia zuk chol thingpui in chol ti hi an nei ve thina chu vai na nei lo vai kan du na chan jok tam takani mai theya ni khata voi thu man chola chhun chol thingpui in chol voi ni nen ani ta ni
chuan mizo chu tuna kan mystery te chu an ni lowa ama kan mystery te ka chu hau hin ho em ani voi khat po kan mystery khan alo rem koi na samai khopa ngatingi rem koi khatiang te chu thana kan te kan hau de hlek kha in lo po hi thona tur ka hrenem mai hatia min englo le zo ka ni chu tiang hlau chu ni chuan chu lo po second mystery hian a step chhun lai kha a dhona kha tlia ka chuan cheng sanga man hu vel brick te balu te cement te nge khatiang ang rang kha ati thlat dar vegani chu ka hawa atin va film kur lo ve mani slep khoite atin ti chim thei ka tia aril runa a tu ka trainer on chol ngalani khatiang kha hau hi kan dol lo maya mizo chu vai de chu han hau borila an sum nar ni ti hi an fechenga poi an ti lo reng chu mizo tam takina kan du pha na ni in ka ria vai le mizo mi zia dang lamna karon so ni chu mizo hi chuan cholan nga dewa vai chu cholan nei manglo ma ro chu tho chak zonga chuan mizo an thok chak zok ni in ka ria ke ma mi mala ka ria thiam ve china chuan he tam hi pathar tur ania khang kha vai le mizo mystery dang lamna ka ria ta nia tin kan mystery te hi tuna kan chorlai mek te hi mystery hian ni khata sang khata hloa helperin ni khata zanga an hloa an na tlom me mai ni mizo mystery chu vai chu theka lo pu chuan an du to manglowa an na thasian chaksia hei en ula hetlaya plaster balu kan han dana chan hi chu pona ro sur du tu ga nong chak em a then pe chu da ro ba ka asukin kan su hial thin ani tlai po hi pa khoi na mun tur vekala ni ya kan mystery te hi an man atlom em maya cheng sang khat an la reta chuan an na tha boxi an na chak boxi vai ai chuan kan du de ni mizo te hi kan ti to na lama chuan kan tha heng hi pa khoi na vek tur ani a chung lam hi chu a zan theinan a bok loin kan han tia in hi a rit ve du lu tuka chu ania hei dexi thi man bang pakhat kan la neya leidu chu tlom deuh kan lo pe don cheu nia hetlaya po hian balu kha kan lo da ro me kan ni ke hian hetla hian thingpui kan in velna thingpui in chol hi voi ni khatan neya chol nen dikhan an eng lo ta ni chuan hei walte ania second mystery ang deuh ani to ni furlai in sak boina thlang na chan chu plaster balu hi ro theilo at hian da ro chopangaya chuan in chung lam kan entir cheunga helai hi chu pa khoi na tur ania apon lam che kan plaster dona tlai hi ni mina brick kan cha ania brick hi cheng som pali ania pakhat hi stepatan chu na tok le kan tia chuan hetla hian plaster balu kan la nei nuala di hian kan khu thave kani chuan hei hi kan in ania hei chu tu na mystery de sak ani lawa mystery masate kha na china ka soite khami te sak kha ni thung ta ni chuan helai hi kan nu saron le ros huan ani ta ni chuan khut lai chuan nan lo thok mai mol me ka ni chuan hetlai hi aizol road ani ya aizol le champhai road ani ya tla hi saski suma lai zau tu ra ti khani ta ni chu tiang chuan ti hian material te po kan la nei nuala hei plaster balu te po ala oma motor tlan ri hi a chol big lo ani hetlai a hian